kalome o eng kim min ti sak zong zong te kalom tak zet ti in a phone in pek chukala a Mr. Controlling bunga na ziak tu moi ti boy tlung a moya chuan ka fop ta zau nui suk hian khuma chuan min mutlhak puya kan ti dun sep sep bok kadula chuan chu zai zain ka moya chuan a fop le zau thin boka amuthil nu te chuan ka mengkar reng mai a mai vel chu ka khoi saka amuthil lai chuan moya chuan ka fo sak zeu zeu bok mi patnai ngai lo khan ka phu ba ka tha ka nei tamai chuania zinga chuan ka tho sana chaukalam ka pan lai chuan in chunglam atangin nurinin minron awa ka phuzok le ngal zamzet chuan ka pan chowa abul ka thlen rualin heta hian local lokte ti in tlak dan na bula chuan min ko pheya lau thong zet chuan ka pan hnaya urem tluang anen kan riek dun ti a hria ni nge yang abul ka thlen rualin ka hmaya aron beng soka ka khongai che wangin kala lut chea ma se ka fa pa chui tak samangin lo thlem ve lamo iwan zak thelo em ve nang ang nu le pa po nei leilo hian ati chuan ka hmai chu domin chu tiangin kan nom lo aron riek mai mai lom ka ti chuan anui le hak a mel chu rap thlak ti pi lamani zak thelo hiana nang ang hian kan chung ku hemin phu reng reng hleinem tin ka ngonga chuan ron reka thiro ati that bok ka thei top chuan ku chu dangin namson ka tuma kan thoma wang chuan urem tluang le ka pi chu ru ma tangin ron chuaka chuti lai tak chuan kalo nim na deuh nge nurin chu in chunga tang chuan atla thla a urem tluang chu ron au ngal tur nurin chu in hnuai chuata chuan a rei bopa adu tang chuan thi sen chuakin a luang ngoi ngoi mai kanu tin urem tluang chuan a pan hnaya apum ngal chot kapi po chuin hnuai lampan chuan a chukla ve dot dota kero thil thlenga wang chuan ka ding khong reng ringot kha thil kha ka tumani lo sin ani lo tak zet chukla in juk pui ve ka tum chuan urem tluang a chuan ka kut chu lo vai per nula hetiang mi hi moi lo nia rep chuan hei na tang hian i lo chuak ani chuan ka zong mule tho thong che tina nu chupamin pon lampan chuan a chhuah pui zuya kapi nen chuan kan ominani po chuan min be ho lo phone mangmol mula kha thil kha ka tumani lo thu soi vak ka chaka ma seng thu ma soi tur ka shelo a chan chu kanam thla ti chiang em sia reilo te a police ron thlengin nula tual tha tum thu boya manini khongain police station a miron zui ta che anti chuan ngoi reng chuan ka zui ta nak naka ka kuta chuan ka tlan chu mai lo nan misul man na nan man kol chumin buntir ta maka kamel ngai kamel tlok tloka thil thleng rang lutuk chuan min ti ham hai ni ber Miss Mandy ike sor la hi hriatiro pirin pui khai nam luya ni tinan soya ani rengem tia police officer min zo na chuan min ti khur dar dar chutiang chuan mo min lo soya uram tluang chuan ni ka hmu du ber chuni ka ti luya ni lo ka inven na lama atlama yani ka ti chuan min en vung vung mai a mela chuan min lai nat mela pu engponi senak to ka kota in la ngai dona din sak tu chema mo em anti chuan kalu ka thing nar nara ke hian tu chungai ka biak chuanang tuma mel hriat ka nei lo ukil ruai tur la in poisa ka nei hek lo tin min pui du kher lo thei bok ka chanchin hi thang na saviau ti ka hria a mi tam takin min dem thuan sei boka ka hmui chu petin tuma ka nei lo tin ka ngoi tarenga fasha nin ka lo seiliena chuta kanuna voi khatnan mangai na kalaluta ma se chu mangai na chuan min tina tamek si officer chuan min khongai mel taka min enin kadara aron beng thaka achuk zui ngal dai ke chuta ngan ri tirlok na thina chuan min da in bangheng chuan ka thutara na naktu ko ka chungchang rel ani yanga chumi zirin tanin puitling misul rual da khomna ngei kom to bokang in soifia ka tum lova tumpo nila an oidon heklo mitinin mirap thlak muin min muto mio lom
zan po mulo chuan ka tlai var zaka min hmangai thu min hril tu ngai kha tu na chuan min tina tu le ka chiat na du tu ani reng si tinge ka van dui mai le kot lam kan pan lai te chuan ka lunga phudot dota a chhunga kan lo mi ma ka din thleng chuan ka zam tak zet chuta urem tlong ka hmuzuia ka en tlok a mel hriam hraya a khabe hmul chu ziat lo nge a dum rai mai kot ma chuan ding chhuakin fin fi na chuaron da chhuak thlapa ngoi reng chuan ka mel tlok ringot i hmangai berin zel tan tir tum chain tran la sela engtin ngei omang mani hmangai em ina thil di sual tu pu chuan a lutuk tlat chutiang chi chu kanuna thleng chu ani karin em le ka hmangai chuan tu na hian tual tha tu manga min soi chu ka mel tloka soi tu reng ka hrelo nimin lo kamin hmangai thu soi tu khan voina chuan zel ka tan ngei theinan ka thil ti sual fi na tur zonga midang ma tlom takamin siam chu ka en tlok ringot ani hian kanu chu tha tuma alo bera kumthum tala tan ka phut ani tin kot ma chuan ati fi faka karil runa nen ka thiam thu soi ka tum lova an thil min zoeng ma ka chang hek lo mendi lo nun kimi chu kot chuan kumthum chung tual tha tum thu buaya tang turin thu a chu ani an ti dap chu ka ngai thlak kara kamit tui chu luanga ka trapri hau lo thung officer ani bok nen ani chuan tran tu le thu soi ring tu anga a ke chuan tu ma ka nei lo ramtlung pui tin police dang ten ka ta na tur lam min pan pui lai chuan ka awa ron hoi lovin a bolero a chuan lutin atlan liam churel runa zat chuan ka mel tlok ringot thana lama chuan min thruain mi sualom khom na ti an lo soi thina angei chuan min da a mi cherual ta na chuan min da lutin min kalsan zuya hei chu aum na nu tha tum tu kha ni mo tin min nui dara kain hum ru fan mai engma soilo chuan kil khata ka mut na turan soilam chu ka pana mi che pakhat chuan ka kal na tur zo na chuan a ke lo khama ka tlunga thlor mai an nui le haka ka tho traya o ka ti pal aron ti chuan ma ka ding rana ngai dam min dir ro ka ti ta faka amit meng tang chuan ti pala ni lo tia chiang reng anui haka aron tho chuak ve ngal chat mi thar te iwa zak lo ve tin midang chu an ron tho ve a min ron khoi ron ngal pop mai chuata chuan ka mutopa ka taksa chuan trum okok reng mai ka maila chuti bok veng tu ho an ron lu rual chuan an dar haka hetiang thili tunge tiang zo chuan tu mai nan chang lo ke chumin buai puya tra ka tum lo hetiang kom chan rem tlong pui hi ka huani ni tin chuan kanun chu shaumin thian ka nei lova mithar ka ne wangin lo tang sa tela in min musitin min soi sareng hian e bera heng zong ka ngai tu hian ka huat zual thin ka hmangai na hetianga min chang le tu hi ka chuak le the ni ngat chuan na taka om turin ka siam ve nge yang number zaruk samsari pariat mu turi ne anti chuan ka tho chuak traya midang chuan min lo en kar mai rem tluang pui zungbun min pek chu ka tuai nau nawa pai bo chak view ma ila tuna mai chuan thei si lo dar thalang chana ka mi hmu wang chuan ka in se ru waka min hmu rual chuan a meng deuh ko ka ngoi reng chuan thu thlenga chuan thu thla in ka ngoi kar i mai kha eng wange tin min la zot ngamania heng thil zong hiama awang vekani jok sia min ron mu to su tunba khi chu kai chuan mu che ka tum to lo min ron mu po be sei hek su kha hei po hi kai chuan ka phu lo ani ye ti zong soin na zong bun min bun tir ngei chu phoi na lama kanor pheya athongal hok mai bun le ro lanung kim bun ro ka ti chu aron ti shoka nui sakin ka ding chuak ngal zat ka soyang khan mu na chan tur che ka nei to lo tin kein hera veng tu te chu ka zui ngal minau tu chu chan po ka tum to lo mangai na huat na chantir tu hian mu renga phu lo kom na hmuna chuan lutin bang heng chuan ka thua mendi tungeya tin heta kom tir atanga min kom be tu ber chuaron kal hnaya
ani hi chuan musit takin min tong khum ve ngai ho lo chu wang te po chuan yang engkim ka hril ngam ni ama ka sei thin kha nia min lo hmua ma se karon kalsan ani kha kati chuan a check thlaka awa zak lo ve ama wangin he tiang khopin hream pha ania iti sual ni nge yam ti po chiang lo le ngal ti hlak thlakin ka bula ron thua kalo nui ringot ni e kati sual ni nge yam ti po shelo chuan tun din mun ni ka thleng tareng chuani hi kalo ring kha kati sual lian berani he mun atanga ka chhuak le ngai ni chuan ka dik na kha ka hai lang nge don ani tin ka phun sapa ani po chu lo bungata ke ain tang rei to a ani chu tan hun kum khat ba ka om to lo chutia kan lo om lai chuan kha kan thom noi ba soro tian ron da chuan kamel ngal kar voi tam kan in sual to a tlom na ne ro ka tum to hau lo kain zir reng boka rem tlong puila ka phuba kalak du chuan keima hi chak tak le hoi sen taka ko mangai ama wangin ka ti ngai hau lo in sual te thlengin ka ti ngai ta ni hi idu chuan i thom no chu suve mai ro ti sakin ka tho chuaka a thin rim le to nge mai engmoi soi kha tual tha tum chu mai po ni lo i bial pa nu le ngal i bial pa nge lain heta hian ron da chenia ti na nui haka chu thu kher chuan min ti thin rim zual in sum zo lovin ka tlo ngal popa atluk rual chuan ka bo bet ngala amaya chuan ka nek sok sok bok ka thil ti chupoi ti na reng ka nei to lo tang veng tu mei chepanin min ron thelan tum chu kalo nam thlu topa chu vele ron tho chuakin an tiang ken chuan min hlap le ta pop popa kamit tui ti tlak ka tum to lo ngoi reng chuan ka kuta ka lu chuan vuak nat lo na na domin ka malam chu kamel ran min vuak na te chuna ka tilo ani lo ma sela ka tor ngun to ema wangin ngaya ka nei mai zo ka ni nilo he ayana ka ti chu kami pamangai berrin na ka lo lo le chu ka mangai min mangai ve tu ni nge ya ka hriatin he na tur tur min da hina ka ti ber ama wang vekin ani pon lam mai ni lo chung ril lam thleng kanat ni an chu nu chuan ka thian nu chuan min ron panin min kai thowa an mu lai chuan in sual to lo mai ro helaya chuan lo om rei to ho hi an thu lutuk lu thar ni hi hre om sin chu ba ka mizoram po hiring tu in ti si hian kan sual lutuk tlat a ming mai ring tu hi an tam to lutuk re ru che tak tak trong thei si vek kan ni mi re le mi chan chin chelai soya mu sit bak kan thiam lova aramin christian min kan puwa ma se chunga cheng te ro ring lo tu ai rap thlak kan tam to khang mi te po kha he mun lawa chuan mi tha le fel ber ber angin an omin anin khom le anga mi chuan an humoi le thowang ke ni zel tang te chu kan thil ti sual ni mi lawa kan tan po in mi sual muin min mureng thin hei wang hian ani helai tanga chu po ka pe vak lo ka hu phurani tuin nge ke ang thil ti sual awang zel tang hil to hi min duang kai ngai tu fe anga yang ka hliam en kolpa chuan ti in anui haka ni e ani po hi ke yang chia thil ti sual ni mi lo tang ani ya mi in drugstore ruin an ain an tira ani le na thasi lo heti hian tan reng pha chuani hi anom mang mi thalo tam takara hian mi tha pon om thin ania mi fel take mokan ti te hian lo sual fowa mi sual mo kan mu ngal ngot thin te hi bel chian an dol du je kania itan po hetom reng ai chuan an nuam zo kang ka chhu vele ka lo muang che nang point chan chin min lo hrilanga tin kanui var vara ani por nui ve ngal sang mai a hlim theya keima ang mai fa sha ani ve bok nen ka u nau nu ang mai ka ngaya u ang mai in ka en bok kan mut na tur lam chupan ve ve in kan mut ha a chunglam chumerin thil tam tak ka ngai tu a kana a ka thin rim bok phubalak chak na hian min tur ut ni main ka hria ma se ka tor sham angai ri si kanat ang chi hian ilana ve nge yang dot soi mang takini rem tlong pui email ka mule huna chuan mana men di lal nun kimi khai mulawani point min dem suang che ka thin lungi ti nat man hi mungai turani ti in ka phun sep sepa kanat ang tlukin ka thin rima phubalak chak na hian min tial chuak thei mai donin ka hria hei
zak thei lo nu zuale ta thian ho chu kan lampanin an ron pheya ke ro chuan engma ka sei lo thar tei chuan lo mel zet hian na ena ke chuan lo na pakhat ma ka nei lo he mun ko ma tang hian ka mi zia in thlak hlok ka ti thei a chan chu he mun min musit tu le min khoina chak tak tak tu te wang hian na satakin ka in zira in sual mai ni lo rel ru puitlin le tor chhel ko nga po ma ka son pha ani ka choi lai chu ka emol mula chilaron chak phura wang chuan ka top chat ding chuakin rum fe hian ka mela amaya chuan ka nek sak ngal sok min ron khoi le ta tum chuan lo om son zawin angala ka tlo saka a thing thile ngal nok engthil nge thlenga veng tu te bok chuan an ron tilu ta min di tura al khazuli hian chilaron chaka an lo ti chuan veng tu ho chuan an hau ngal hlok hloka kalo nui sak kalutir kha chuan mi an musit hle ni kha tu nai ro chuan an ma ni ngei hian beile turin min zir tir ani veng tu te chuan an throi chuaka kanui var mai an chan tok chi ani tin ka phun sapa number zaruk samsari pariat mutu turin e an ron ti le chuan ka thoham ham tharuk chuang tu ma mutu ka nei talova tunge ni yang rem tlong puele bokani karing het bur engkim ti felangai to ani adu thuin he muna hian min da luta engwanga min ron mungam chunge moni le engang mishing nge moni ni ka chuarul chuan ka ma chuan alo ding runa kamel karmai inan kol thaim ati chuan kanui hak ka that le that lo mureng ani lom ni mani ti sual ni mi lo tang hi ka thatiringem tun ba ki maron muto su ka ti chekha engwa ka maron in lan ngam ngei ni nge ka tha che lau ve lo zok tul tha tum tu ka ni ti khai aurin pui viu ani lom ni he muna hian ka mo lo che kamit mu aronin lan to su man nang ma mangai tu kha chu thi to ti riang che he muna hian voi khat po ron lang to su inu du lai chu har to ti kalo ri a kalom pui che in hling to viong chu a thei phei chuan nu pui te po nei ve to ro nang ang mi pa chu in nep tlat mu reng chi ni lo I muang hian ka tha helai muna hian ka mo lo khop mai che ti in ka nui hak kha ka arum hut mai ngoi ro helai mu tang hian ka roi chho kang che ati chuan zazetin ka nui vak vaka chu chu huat mel le zual a mel chu in se ru ngal trun mai ka mo lo chuak po ni la he thin lungi ti ke som to hi rem khom le thei to lowang atan chu ni thi to nanga tran pui na lo po khana chuak ve thei ti hriang che ni engma nei lo fa sha po do ta puin fin fi na nei hau lovin se om takin min siama min bum kuala ti in kanui hak kanui ro za to lo takani mangai na deri hlan dot mangai bum anun ko har em awang mangai tu le ngai sak tu dot taken kol tu mamo em kani hria in min bum kuala in chung ko ho sakna kha ka ot reng reng lo shero khanun nem le nang ma ring tu che kha chu thi to shem hunalu turanor tu nang mishing awang hian boi khat po he thin lung hian mingalam le to ngai lowang fin fi na nei hau lo mi mai ti mol pho to hi engwang ron nai le cheu ngei ni min ron mu to su ka mu le to lowang che I min ka hria thian ka lo ka chuak ngoi ngoi thin ti in kein hersana min veng tu nu chuan khongai mel zet hian min lo en reng amiao no po chu chang to lovin kanom na lam chu ka pana bang heng chuan an mu lo na tur chin ka thlen chuan ka thu hnoka ka tap ngal hlop hlop ni e ka huwa ka hongoi ngoi to ka let le to lovang ka le tani po in phuba ne na ni to ang kan room bi ka thlen rual chuan ka mu hmaka midang min biak na chu chang lovin ka mel ngai ka mel tlok tlok kan hlim lai hun te ka ngai tu kira thlabial zan loma kan pania kan lam dun te min mangai thu min hril lai te khan ron lang zut zuta chuta atuk mai kanun thlak dang lam tu ani lai chen chuan ron langin ka ngai dam thein ka ring lo ni lo ngai dam po ka du lo engtim nge min mangai ti chung si he tiang thil ka chunga ti thei he hi mangai tu thil ti ani thei don em ni kamit tui chu luang zung zunga a mel that ngai na la mel tharenga ma se min tina tu mai ani min man ngai lo tur thu min tiama
anu na mi poimo berle afate nu ni turamin du tu ngai poin kanu le pa ang mai min kalsana nilo anni ai nai min siamani an mel po ka mulo kanu le pa te ai chuan ka kut vuan chung nge thutiam tu phat san na hian na jok a hlen theilo tur min tiam tu kha kei chuan lom min kalo nui puya dot mai soidon ti shelawin kalo ringa ang chunga kain tuluta tuna chuan der thiam tongkam le nui mel te hian min bum non le karem ti to ngai lowang tinge kan tan khuan nu ruat lo tur hi kan ton ve kher thin le kan tana ruat dik tak chumin ton tir ngal thei om tho sia engwang kan nat ma sakhi phal tlat nge moni le kan nuna kan tra na tur ron tir luta zoi zoi na la bo le thin si puan chuan in khu in midang hriat lau tak chuan ka trap khur dar dara chak tak om ka tuma ma se va har sa cm khuanu tinge khuanu ni nang khuanu ruat ni lo ko prem lo tur di min ton tir thin le kalsan kan tuma thei hil kan tum po le a har sa zuala ngai sak lo hriat reng lo tum po le ngai tu na om tir renga du ngoi le nei nge la tia kan du te chu kan hlata ada le dai boxi kan dil lo zok hring nun min pe a kan top hlen na tur siam tu ni miau mai sia ni ani po hnai lo ka du line kanuna aron tir luta ngai ka du vele kala ka tangin la bo le a shem na mak le ngai tu na lu reng turin siam thiam si chawzet chuan ka thol he hle a kanuna hian ka be donga hlotlin ve a mi fa te ni ang ni tuma ka be na kong hi var sabik ve hetiang nun hi ka dil lo sin ka be sei na chu hriatin he tan in hreom taka hian kanun chumin man tir ta hlau zoka zan lama mi mudrem vek nu chuan kanom na hmuna tuk ver tereu te atang chuan pon lam chu ka thira thla chu engkal bok ka kut chu ka ena enge mokani a hetiang taka hreom ka tur bik le heng thil zo zai tur hian enge ka ti sual ka hlim ve piang in thria sak kania bul ka tran ve don emokati line kanuna har satna lo thleng le zia chuani si hi ar siteneu neu chu ka thlir renga enge kanuna hian be sei nei tinge hetiang khopa she omna hi min pek bik mi fa te ka ena annu le pa te ang chunga omin annu le pa te nan thlawangan hau sakani nga ya ke hi anga tan nge min siam ka pian tira tangin nu le pa mangai na ka dong lo ngala chuta du le mangai sherwal kani in kanuna mi papa khataron tir luta ani point min tin hangal pang chuani si hi reife kamen nu chuan muturin ka mutna nuam lem lo chuat ru le mutpha pakhat chi ne awanga vot em a chuan ka mutha a chak taka om tum ma ila keima kom lai chuan ka trap lo thei thin lo manin khongai nain ka khata voi khatal pian non le a mi ho safani ve ka cha kani ka du nei thein om veila hlim takanun man ve ka cha kani ni tin in suk le chukan hna ni thina na thokreng na chu tha lo omin taksa poi na ngei letling phiana veng tu ta jing urem tluang ne na kanin belai hra tu phei ka chuan min kom ngei ta viawa min khongai ve hle ti ka hre thei ifelsia hetiang zela om chuani chu hunan som ma sak mai thei che ni chu baka tul that tu poi ni lova iti sul ni mi lowai ran tang ania i chu vele i dik nai hai langang chu ati chuan kanui sang na in chu thil chu ka tum berani mi zong in hre turin ka du kher lova ma se min ring lova he mun nge min thon tu rem tluang pui ma nge phorlan ka du ani chu mi nuwa chuan ka kalsan wang to ang tang ho point ti buai kanom tameu lova ke ngei po tu main min ti buai ngam talo tu ma ti masalo na chu an hlau berin min hlau ta bok nen min ti buai ngam lo ani ber kum khat don lai ka tang ve tareng mai tuna chuan hre omma se mang chuan nuam lo la ka ti to hek lo achan chu thian thatam tak ka charbel nul sia ni zel tang zong hi kan sual vek kher lova then khat chu kan nun ve nan kan du mi lo thil ti anga ya chu wanga tanga mi in min musi thinan ni zel tang zong hi an sual vek kher lova an tan khovel ma chon har wang zo kani mi zong nun hian nuam vek lova kan nun nan cho kan momo vek bangin kan rem hria tangin kan be ve mai zo kani
rukrutam takhia nan du wang ni bi khau lova anei tur mu ve na turin thiam na le nan nei ve miu si lo lom he tani na ka tan nu atang hian heng thil te hi ka shafia thar zelin ka shia chung te kan tu tur nei ve lo hi tam zo kan ni ya ni tin chuak le lu tan om ve reng bok sing nun om zia chu ni telin ka thiam chowa beidong lo turin keima le keima kain fui thar thin tu na ka beidon mai chuan phuba kala theidon hau si lo nakin kanom ve nan chuan tu na ka she oma ka tor hiangai miu si ya hungpon lam chu ka en wang thin ka chu nan chuan kum ni don ka nga alangai don chu ni si ya engtin tak ka thian te kha om ve ang mo rem tluang pui po aron langai talova nupui nei hial to kring zok ke ro chuan mi padang kanu na kalak lu le thei kein ring to lova lalu thei te reng po ni la kanun hluen chuyanga zel tang to kani ti an riat chuan tu nu le pa ma in fa te nupui turin min ot thau lowang kapi te khaladam ve te che kang chumo tu ma in min ran mungai talova ke tan po thazok aron lan fo khan min tin thar mai mai ani ka chuak anga ka dik na ka fi anga ka kalsan hlen to ang tin du thu ka sam thina ka hlen thei don le don lo chu hunin nal hrilang chu khati chin kha bung top lai alak lo lo lai ni ya kar le lama kanin mule theu don nia